Ka rilru awm hi a kar kik hlawm khawp mai a, Pi Machhuani rawn sawi atanga ka rilrua hma atanga lo awm tho kha rawn sawi tel ah khan a awm a, kan belh nghal lawl lawng a thil dang ka sawi hmain kan hre theuh anga Parliament building thar an luah a, India map an rawn ti lang a, WhatsApp ah te pawh darh nasa a, Mizoram a awm ve lo tih ang zawng te pawh kha an comment kha a awm a, an forward vak vak kha Banga map tia kha kha Hindu Lalram map kha a nia kha kha Mizoram bik kha an ti lang lo a ni satliah lo va, tuna kan hmuh anga state hming pakhat mah khan a put loh kha hmanlaia Hindu Lalram then ang an put tir a, chu chu tuna kan rorelna insang ber India ram chhungah kha map khan dah daih a. Afghanistan te a huam vek a, chuan hetah Thailand thlengin a huam a, Mizoram te chu huam rapthlak lutuk. Kha kha Hindu Lalramin a tuna a target chiang takin an dah lang a ni. Political map kan tih, a leilung a rin luhna map ah pawh kha kha keini kha chu velekah min ngai a ni, engah mah min ngai lo, min rin hnan pawp tin a nih chu. Chutiang vel chu kan chanchhiat zia a ni dik tak chuan. Chuan ih. Khawvel hian Pathian nu hman atangin a zawng a, Pathian nu hi min bumna char char a nia, pi hming te in a chipa chiarin sawina hun nei sela han sawi zawk sela tha viau a awm lo a ngai la tawi te in. Chu Pathian nu philosophy, chu Pathian nu inzirtirna chu nasa takin Hindu hian an kalpui a, chu nen chuan tunah hian a inthlun zawm vel vek a, kan ramah te pawh Lilith te pawh kan han tuipui vak lai a awm kha. Setana hian nasa takin a tirhkoh te hmangin a bei ve a, chu Pathian nu chungchang chu. Chu Pathian nu in a fa a neih chungchang te pawh kan sakhua biak mek, sakhua ka ti kher kher ang, sakhua biak mekah pawh Kristian hming pu ve si a Pathian nu leh Pathian note nei te pawh kan awmna chhan kha thuk tak a inthlun zawm a. Chu chu yoga te nena lo kal kawp vekin vawiin hi kan thleng a ni. Chu chu Zoramah hian Zofa zawng zawng Zorama awm mek lo te nen zawng zawnga infawk khawm hian rinchhan tur dang nei lo leh Kohhran pawl pakhat doctrine a innghat thei lo. Pathianah chauh a innghat a, Lalpa a Pathian chauh chibai buk thin a din chhuah a tul hle tawh. Chu dinhmunah chuan kan ding e kan ti ni ber mai ni. Chumi tur chuan ungkhawm kan hlawh mek tih kha a lo lang chiang bawk ta a ni. Chu chu ka rawn thu hma a ni. Pathian thu ka chhiar zawk anga helaiah hian hmun ni mi chhiar duh ka nei a, a dang pawh ka rilrua awm te chu Lalpan tul a tiangin kan sawi chhuak anga. Zawlni Isaiah lehkhabu bung 50 pakhat chang 20 tangin, Nangmahni thlamuantu che u ka ni a, mihring thi leh mai tur hlobet ang lek hi engati nge in hloh le? Kei Lalpa hi nangmahni siamtu ka ni a, vante khi kai pharh a, Leilung nghahchhan siamtu ka nih in theihnghilh ta elo? Engtizia nge nangmahni hnehchhiah duhtute thin ur hlau reng renga in la awm fo le? Engtizia nge nangmahni hnehchhiah duhtute thin ur hlau reng renga in la awm fo le? Sal hruai bo chu rang taka chhuiin a awm anga, thi in khuar khuramah a chhuk lovang a, a chaw chu a awm lo hek lovang. Kei Lalpa i Pathian, a phone te chu ri hum hum khawp a tuifinriat chawk lettu chu ka ni si a, ka hming chu sipai hote Lalpa a ni. Tin, van khi ka kai pharh thei a, leilung nghah chhan te ka phum ka phum thei a, Zion ho hnenah, Ka mite in ni e ka tih theih nan, ka thu te chu i ka ah ka dah a, ka kutin ka hum che a ni. Chuan, Samuela zawlni Samuela lehkhabu mi chhiar leh duh ka nei bawk a. A lehkhabu pakhatnaah bung 70 chang 45. Chutichuan Davida chuan Filistia mi hnenah chuan, Nang zawng khan daih te, fei te, fei te te kengin i lo thawk a, kei zawng sipaite Lalpa, Israel sipaite Pathian i chauva hmingin ka lo thawk zawk a ni. Vawiinah hian Lalpan nang hi ka kutah min pe dawn a ni. Tin, ka that ang che a, i lu ka tan sak ang che. Tin, Filistia sipai ho ruang te chu vawiinah hian chungleng sava te leh ramsa te ka ei tir dawn a ni. Chutichuan lei chunga mi zawng zawng hian Israel ho zingah hian Pathian a awm tih chu an hre thei ang a. Tin, heta pung ho zawng zawng hian Lalpa chuan kan daih leh fein a chhan dam lo tih an hre thei ang a. Indona chu Lalpa indona a ni si a, ani chuan ka kutah hian nangni ho hi Min pe dawn a ni, a ti a. Vawiina kan hmachhawn kan unauten Burma ramah te, Thang ramah te, Bangladesh-ah te, Manipur-ah te indona an hmachhawn mek a. Min dotu Babulon lal chuan Tribal emaw a do a ti a ni. Nimahsela, Lalpa hnam thlan do a nih avangin sipai hote Lalpa do a ni ni. Amen. Hallelujah. Chuvang chuan a mit naute khawihtu a ni a, Lalpan a hnenah hian a thil tih man hi a la phut let leh dawn. Chu chu vawiinah hian huai takin ka sawi ngam. Amaherawh chu kan mamawh ve leh kan tih ve tur erawh a awm. Keini ho hian Lalpa tanpui loh theih lovin Lalpa chauh kan belh a hun ve thung. Nichinah khan ka hma Estheri chungchangah Lal in pawh thlu lovin a te ber atanga lian ber thlengin kan vaiin chu chuan min hmawng a ni tih an rawn sawi tawh a. Lal ina mi an him thei lova, a te ber pawh an him chuang lova. Tichuan tunah hian ngaihtuah ngaihtuah ila. Zeldin thu mai mai a nih rualin i hnampui, i chipui, Manipur a mi, Myanmar a mi, Bangladesh a mi, Tripura a mi, Thangram a mi a him loh chuan Mizoram chhungah hian i him reng bik i inbeisei em tih zawhna hi ka zawt duh che a ni. Vawiinah hian kan thil hriat ruk leh kan thil thlir mekah chuan Meitei hovin nasa takin kan mi leh sa te an ti re thei a, an in leh lo an hal a, an nunna an laksak a. Thinlung chhungril a lo na em em a, a hmuna tuartute phei chuan tunah silai nen kah let ve an tum mek a ni. Enge kan hmachhawn chhoh zel dawn? Thisen nasa takin luang ta sela, inphiar rukna leh inphilna thleng tak tak ta sela, nang leh kei Aizawl chhunga awm mek, Mizoram chhunga awm mek pawh hi engchen nge ka him ang? A chhan chu Meitei kha kan do tak tak a ni lo a, a phen a kut awm kha kan do a ni a, chu chu Babulon lal kha a ni si a. Meitei chu an tlem zawk a ni maithei kan inpumkhat chuan kan rum thaih thei a ni maithei. An mawng hian tu zawk a hi vawiin a min awp tu Babulon hi ni tih zawk hi ni. Chuti ni si chuan Zoramah hian ka him bik dawn em ni? Chu thil tih theihna laka ta min hum theitu leh chu thil tih theihna laka ta min la chhuak a, Lalram hran min pe theitu chu kan Lalpa kan Pathian chauh hi a ni a. Chu chuan vawiinah hian nang leh kei hi amah chauh innghat turin min duh ni. Tichuan challenge tah chuan a lo awm ta, chona a lo awm ta a ni. Nghei kan hlau va. Nawmsak loh kan hlau va, chumi vang chuan tute emaw tlawn lungawi loh kan hlau va, tute party mah ka ti bik lo, mahse kan politician tha te intih theihna thin tawngkam an uan hla chu central a tute emaw zuk be lungawi thiam a eng emaw lo hawn thiam a nih chhung chuan Lalpa tanpui tlak kan ni dawn lo. Khu lama tlak tlum mihring ve bawk tih lungawi tum reng reng hi kan sim a hun. Lalpa lungawi kum thu kan sawi a hun ta nih chu. Chu chuan ram thar chu min pe ang. Chu chuan Lalpa Lalram chu he ramah hian min dinsak ang. Chu chuan Ephraim-a luhahna ram Lalpana a chhandam tur leh khawvel pungpui fiahna hun pawh a hum tur ram chu din chhuak ang. Chumi hma loh chuan tun ang dinhmunah hi chuan chu chu thleng zo thei kan la ni lo. Chuvang chuan alawm. Kan thusawi engtik nge ka hre tawh lo, kan inhmukhawm nun berah keimah ngei pawhin aw pawl chhuak unaute zawng zawng lo in delete tawh pawh vote lo nei leh hram hram ru ka ti tam takin an ei lo ka hria. Mahse vawiinah hian kan Pathian hnathawh thin dana hi leilung kal dan hi nasa takin a zawh ve vek zel thin si a. Kan Lalpa kan Pathian hi mak deuh a nia. Magic hi a uar lo a, enge thil thil mak thil awm ngai lo a ti ngai lo hlawl chu ni miah lo. Mahse tam zawkah chuan a mite min hmang ve thin a, a miten ro kan khawl a kan chan ai amah hnena kan ne ve neih ve theihna turin tangkai miah lo tur hi tih tur min pe chawp ve thin ama hnehsa ramah. Chu chu nang leh keng kan ram pianna tur pawh hian chanvo kan neih ve chhan chu ni kan ti a nih chu. Chu lai taka chu tunah hian inthlan kum kan hmachhawn tur a nih vangin a pawimawh zual ta hle a ni. Lalpan rem a tih chuan hmalakna hrang hrang a lo kal zel anga mipui hnenah hian kan phak ang tawkin a Pathian thu ngawr ngawr ni lovin he leilung thil hi rawn puan chhuah zel kan la tum a, kan duh a ni chu chu. Lalpan thian tha tak tak te min pe a, chung ho te nen chuan Lalpan rem a tih chuan buatsaih hun pawh kan la nei ang. A chhan chu chu hmu chu thil chu kan hriat a tul a chhan chu kan inchhungah ngei hian party ruih chilh kan la tam lutuk. A rawn mur seng seng ang a, party ruih chilhna kha a lo reh hiai hiai dawn lo. Kan duhthlanna innghat a ni tlat alawm. Chuvang chuan vawiina kan insawmna chu kan duhthlanna in Lalpa lal turin thlang ang u. Zpm lal tura thlang lovin, mnf lal tura thlang lovin, Congress lal tura thlang lovin Lalpa thlang ang u kan ti a ni. Enge kan Pathian kha Israel te chungah lungawi lo em em kha? Roreltute kal tlangin dai rekin a enkawl reng a, an ram a hruai reng a, engmah an tlachham lova an ram a ral muang reng chungin lal dang an dil a nih kha, Lalpa lungawi theih miah lo kha. Zoram chunga lal tur hian zpm i thlang a nih chuan i thlang sual ang. Zoram chunga Congress lal tura i thlang a nih chuan i thlang sual ang. Zoram chu mnf lal tur a i thlan chhung chuan i thlang sual ang. Lalpa thlang tawng u. Chu chuan tuna kan sawi, kan beisei, kan nghah hlelh Zofate zawng zawng tana Zion, Lalpa Lalram dik tak, Babulon ina a awp ni tawh lo. Mahnia inrel bawl a, Lalpan a hmangaihte hnenah a kut ngei a malsawmna a pek ram chu a lo ding dawn alawm. Tunah hi chuan eng ang pawn tai mah ila, eng ang pawn dik ve thin mah ila, a tirte a Lalpan lei lung mal a sawm sak a, malsawma a awm sa bak hi kan hai chhuak tak tak pha lo. Chuvang chuan hausakna ngial nghet tak tak, hmuingilna nghet tak tak a kha he ram hian kan tawng pha thin lo va lawm. A chhan chu ram pungpui hian a leilung nen lam hian Lalpa hming a chuan a tul tlat a lawm. Tunah chuan chu chu kan thleng pha lo. Kan thleng pha lo mai a ni lo, dik takin ngun takin thuk takin en theuh ila. Hmun tin maiah hian a ram mi keimahni ngei hi kan re theih lutuk avangin kan pumpui rilṭam inhnawh puarna tur te, ka nupui fanau, ka pasal fanau, ka fate rualawt lutuk an awm lohna turin ka thei chin chinah pawi pawh thlu hlei thei lova ka inlak ve ngai a. Sual pakhat chu midangin an tih ve tho chuan a titu kan tam chuan sual ni ta lova ngaihna lian tak he ram hian a neih phah ta a nih hi. Chuti zel chuan kan innawr chho zel a, kan innawr chho zel a vawiinah hian ek lung ang chauhin a tuate mah ek dur atanga chhuak si lovin chungnung inchuhin inpumkhat lovin kan awm phah a ni lawm ni. Chuvang chuan vawiinah chuan Zion-in a fa vei hman lovin a hring a, i hming tein a rawn sawi. Helai hian nu leh pa lo enkawltu tur a zawng a, mahse nu leh pa chanchang tur Zorama awm mek te hi kan lalthlanah kan duh tui loh vaih chuan kan che buai dawn e kan ti nih chu. Vawiinah hian nang leh kei hian tih ve theih Lalpa vangin kan nei e. Min beitu chu lian alawm Babulon a ni. Hmana Babulon thlah lo la kal zel kha a ni. Thil tih theihna leh finna ah pawh Mohenjo-daro te, hmanlaia civilization ropui hmasa zawng zawng Indus Valley an tih zawng zawng lo din chhuak tawh tu America rama software engineer tam zawk pawh Babulon chhuak vek hi lawm an nih. Chuti khawpa mi ropui chuan min awp alawm an lian alawm. Vawiina Manipur a min hnawt chhuak tu te pawh chu Babulon kut te chu an ni alawm. Mahse nang leh keiin kan tih theih chu maw? Lalpa lam chauh kan hawi ang a, chu Babulon hnenah chuan nang chu fei leh fei te te nen i lo kal a, nimahsela keini zawng i cho sipai hote Lalpa hmingin kan lo kal a, indona chu Lalpa indona a ni a, Lalpa chauh hi kan lal a ni a, chuvang chuan kan hneh ang a, i lu kan la dawn kan ti dawn lo a mi? Chuvang chuan aw Zohnahthlak hmun tin a mite u vawiinah hian ka sawm che u. Party lala lo thlang suh. Mihring a thaw chauh nei a thawina chhuahsan rual a, engmah lo mai ni chungah chuan rinna nghat suh tia Sam ziaktuin min hrilh angin, Lalpa chungah chauh rinna nghat ila, Lalpa chauh lala thlang ang u hmiang. Chu chu kan vote kan thlak hunah pawh lang rawh se aw. Lalpa mithlan te chauh thlang ngam turin Lalpan Zoram hi min au ve. Hmun tin a zo hnahthlak te nu leh pa chan chang turin nang leh kei hian mawhphurhna kan nei a nih chu. Chu chu kan ti hlawhtling ve dawn lo ami? Anmahni tih lawm tum reng rengin mihring ve mai, min ti retheitu mai mai tur, min hmangaih tak tak tu ni lo, anmahni ka duh lo, an ram chu ka duh alawm titu te hnenah hian In hmelthat siakin, in tlawn siakin i inphal rei tawh lo vang u. He ram Lalpan min pek hi hmangaih khawpin Pathian thu i awi ang u hmiang. Zoram Kristian te hian mahni ram leh mahni hnam hmangaih khawpin Pathian thu i awi tawh ang u hmiang. Chu chu vawiinah hian kan insawmna a ni, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.